Sanam teri kasam loyar lo langin apa hausazet in chunga chuan luta champagne chulain pona thingkung bula chuan avadinga chuta chuan saraswati paraha tile kumchu aloin ziaka sindut lia chuan indar chu lo langin pona zote chu chuapea chuti lai chuan an chenum nula jingchong chai lasari chu ashepa a jairam lo lang le in ani hi paschik takani a achungkwa aniemo mishang dai po ni se discipline khautak noya ong tura du mi ani anupui chuan rombia in an fanu entura local te eitur an lo chapsak turatan thilol samtak siamai thathu arun shila ani chuan chu tiang thil eitur chu kathi nuwa kain chunga in lalu chaudon nia alo te bura indar la chu inti changkang ve tak mi mani dudan anga nung alo ni ve buk nen jai chuan phone call dongin afanu ron entu turte chu anron kalle don lo tur tho aron shila saru naw chuan ron haw ngalin pasal nei ve vat tur chuan aron tia na pangzo kina a u pasal nei khal athiang silo an namdan ani tlat si ani jai na doktor chuak lam chuan a chen oma indar le nula pona lo in kop a mu chuan a haw shepa pona a chwa chuan a chenom te chuan chutlangwal chuan twal tha thu buai anei to thu te le apa chu sumdong hausa lian tak ani thu te chu an lo shila jai chuan chungmi te chu vavin shepin a fanu nen chuan taxi a chuangin an kalta ni saraswati chu library a na atho lain mi pakhat hian aron kova athuron pe ka wanga asumdo na lotlina wang chuan lom thu aron shilani chupa chuan thilti saktur chuan aron ngen zum le ngal buka a party na savum lema lam tur chuan angena saraswati chuan sheru tak chung chuan remalo tile ta a alandan chuan tu ma hne na IT in ala changai lo ani mel savom anga ha taka lam nuwa chuan a omna hmun lama kirle in lifa chuan an chenom pa indar book chu local vele in lifa chuan an tang dun ta a achung chu alom ema wang chuan indar chuan a kora phela saraswati chuan aza awang chuan a kor phel lo tur chuan atia alum ema wang chuan a savom lem hak chu indar chuan phel sak atuma mase du aya thui azi para phel chuan saraswati chu zakin li fain hongrwal chuan atlan chuak tangala indar chuan umjuin a savom lulem chu avapea ti chuan indar chuan mi hunrei tak chung jel tang to ta na chiar tur chatak ko hmu tur chuan ati zui ngal buka saraswati chuan lekhabu chu alo pe a tlailama chuan indara bial nu chuan thinrim takin angbuan ban chung chuan in chu achwa sana saraswati po apain apasal tur chatak ahwal le to thu asoi boka anu le pate chuan nei chwa lanin apasal tur te chuan anron endon thu te chu apa chu anshila zana chuan apasal tur te nen chuan anin mu a saraswati chuan nuam atilo hle chumi te an chuan nuwa chuan an phone thengil chu petur chuan awa chuak le a mase chumi te chuan saraswati chu lorelin an bial nu te aya amel chat lo zok thu te chu an lo suya chung chu a shepatasi indar pona lo chuak ve cha po chuan an thu soi te chu alo sheve boka inchunga lu hnuwa chuan anaw chu lo chapin apasal tur chuan chan enge muwanga ne edu le lo thu te chu alo suya library lama chuan saraswati chuan magazine chu a ena ti chuan phone a chuan mi va biak atum ta a mase abiak tumber chu biak mai theipo alo ni lo pona chuan a chenom pa indar book chu a mule a zana chuan auna nu chuan abial pa sanjay amaron bekhat tu chu thlem tumin alo bia a saraswati chu indara ina chuan inthashun mel tak chuan akala lu adil chuan indar chuan a exer lak chu zophut adu thu alo soya saraswati chuan magazine chu a mu a magazine mi chu indara bial nu ani saraswati chuan abial nu chu mel chataka cheitura adu thu asoya indara bial nu ruby chu ronlu thutin saraswati mu chuan a thinrim hle a ruby thinrim ema wang chuan saraswati chu a chapa indar chuan ruby chu ngaidam dil tura ati chuan ruby chuan alo du lo thin ur tak chuan zubur chu avoma vani thak takin indar chuan saraswati chu burke achang chuan aveng man hlava burke themin aper na chu athia wang chuan damdoi leitur chuan an chuak ngala
anin veng tu in alo hmu chuan police te chu avashila dora chuan police te chu lo lutin Indar le Saraswati te chu police motora chuan lu turin an ron tiringuta Saraswati chuan police nge na chuan chwa sham turang enin a in soifia boka police pa chuan anupui thita kha ang ati emawang chuan akaltir te shamani an holama po chuan a inveng tu buk chuan phone a midang alo bele meka apa te chuak po an lo hove cha buka a chenom te chuan a fanu khusak dan te chu an lo shila rang takin Indara in lam chu an pana kungka an vahon chuan Indar le Saraswati khuma lo chu an vamu a fanu da na mu chuan jai chu a thinrim hle anin lai chin na chu a chu chat ta ngal ani Saraswati chu chapzoi zoi chung chuan na akala akal kunga chuan na nu chuan ron bia thilom dan te chu a lo shil Saraswati chuan a chat jok thule anawin pasal anei thei pha don thu te chuan a lo nema na azunga tu man lo chhor du si lo chena tur in adaple rumol reng reng alo lo buk si Indar chu lo kalin alwa thei turin chabi chu ron pe inan va en chuan Saraswati chu alom hle anuwa chuan bazar turin an chhuaka kongsira in tur an zor chu in veringotin alo rui thei hi alo ni maktak takin a chet phata Indar chuan alo lom ril ru hle alo har chan nuwa chuan Indar ne na chuan za thlak takin a chem ti na zota Indar chuan engma thlen lo thuin alo changa biar le tura kalsan hlan chuan Saraswati chuan wallet kudo in mi thlau alo char chu avamu Indar chu lo let le cha in wallet a han en chuan thinrim takin akal ngala inge thilom zia tia zo tum chuan Indar chuan anam sendora mi pakhat asut pha chupa chu wallet thlau tu kha an hinge nge Indar chu ina chuan a thinrimin a chau mel hle Saraswati omna ina kal chuan alo omlo azunga amumai theisi lo atopa chuan bus station Saraswati ama chawa lo chap chu amuta Indar chuan ngaidam adila Saraswati chuan alo kwa veringot ralachang chuan apa chuan alo mu vereng boka an holama chuan wallet nei tupa chu Indara pa ni ti an sheta ngalani Indara chuan Saraswati ne na chuan abuaina achin fel theidan tur azota Saraswati chuan mi pachatak nei ani thuin alo changa mase amel chatok lo awanga tuman an nei du lo thu te chu asoi boka Indar chuan mun pakata chuan a shwaya chuta chuan mi pakhat hian lo chein alandan zongzong te chu athak sakta ni hetianga mel chataka achung ten an mu chuan an lo pum le mai ringin phurtak chuan a voho inawa thlen chuan achung te chuan an fanu chu thito anga in sunna hun an lo mangmeka chung thila mu chuan Saraswati chu ake chhenhe hle Indar po chuan an thil ti dan chu mak ati hle Saraswati chu inti chakluin minep tak ani lo thule anun chu mangchun zom zel tur chuan a infui luya pasal po alane nge tur thu te chuan a infuya pasal neya a hole ni chuan apa chuan alo la pum le du nge a ringani na kalle chuan thumnumoi tak nen danglam tak chuan avakala mi mit ala ta hle a champa abi mayunan alo mu chuan a incheina danglam ta te chu a chana zota Saraswati chuan mi aton thu in alo changa Indar po chuan chu pa ina saru du mel taka a en chu alo mu vereng boka Indar chuan Saraswati ne na chuan chu pa chuan adu thule engwanga saru chuan pumpel tlat nge ni ti te chu azota mase saru chuan alo changlo Indar chuan mi pahlot ling tak tak saru nei du tur telis chu ape karli atangin heng ho hian anron mu chan don ani na kalle chuan abi mayu bok chuan lo bele in a in cheina athak dan vel chu moya ti thule nupuya nei adu thu te chu aron soita meya chuti lai chuan Indar chuan ron kol ve che in nei tura somna po chu achang man talova Indar mutur chuan akal ngala abi mayunan in nei tura som thu te chu ashilta sarule abi mayun te chu in ngai zongin thilte anei duna chutia limtaka anum chu Indar chuan rilruna tak chung chuan a thlir ve renga ani telin ake chetial te lang mai ani ni khat chu saru chuan abi mayun ne na Turkiya an kaltur thu ashilpa chuan ani nei somna kar chu Indar chu peta chu thu sha chuan Indar chu rilruna in zu a in ta tukluka
sarupa jai amu chuan umzui ngalin afanu in pasal anei don thu chu shilin in nei somna kar chu pe katuma ma se jai chuan angai thadu lo saru te in nei hun tur chu alo thlenga abi mayun chu korta chuan an ngak renga luyar te le an chan te ho chuan an ngak chupa abi mayun chu lo lang theilovin indar po chuan ti ngaina a shelo hle luyar chuan in nei hun chu son mai tur chuan atia saru chu abi mayun ina chuan avakala athinrim ema wang chuan indar ne na abi chu nek tur te chuan atia abi pa po chu lokalin saru ne na chuan apaten an no chwa thu a shilvek thu te chu aron shila kung khar chu a khar khum makani saru chuan indar jok chu chapchung chuan an khum shepa hotel anin neina tur an hosa to chuan an vakala chuta chuan rilruna zatin saru chuan indar chu afopa chumi zan chuan an mudun ta ni atuk zinga lo thlen chuan indar chuan tukvera chang chuan saru le abi mayun te inkwalai chu azuk mo a afona en chuan saru ne na changa texadun chu achiara ti chuan hotel chu chwa sanin a in lama chuan a let le ta ni athum no chu khungin in chwa sana tuma chuti lai tak chuan saru nu chu lokalin afanu le indar thalak chu amu a thilom dan chu a shethiam tamaya indar ne na chuan afanu naw pangjok in nei somna card chu a pe a indarin in nei somna card saru pek tuma avakal chuan saru chu alo omlova abi mayu chu lokalin anin mu hunun bera anin chen thu chu ashila indar chu saru zong in awak kwala ato pa chuan awahmu a saru chu indar chunga chuan alo thinrim hle achan chu hotel atanga akal sanawang khan arin thei to lo thu alo shila indar chuan anzan mandun te chu asoilanga ma se saru chuan aril ruha shikthlang na tur chawa mutpuya ni thu chuan alo changa saru in sum zo talo chuan indar chu akwa a ni khoshelo chuan umzui ta ngalani indar chuan damdoina chuan akalpuya brain tumor nei thu chu a she chuak ta ni doctor chuan a pasal hwal poina a sha thu alo soi chuan indar thin urlu tuk chuan abi chu awaneka abi chuan a chen huwa adam lona a shat ve chau thu chu lo soin in nei puya asom le thu te po alo shila ma se saruin alo nar le dan te chu a shile ta zela saru chuan indar ne na anatna soilo tur te chuan alo ti bok hi alo ni indar chuan saru phona a unaute in nei na turvel thalak chu muta a saru alo har chuan damdoina chang chuan an chuaka indar chuan saru chu mun pakhata hian a shwaya laitom zong zong chu ti engin saru ti hlim chu atum hle tv a chuan anaute in nei na chu live in an pe chuak saka apa alo lan chuan a chapa indar chuan in nei puya asom ta ngal bok ma se saru chuan lo narin chumi zo a chuan damdoin lama an kir le a saru mithil lan chuan indar chu ruizet chuan jai ina chuan avakala boina avasiama jai chuak tura tipa chuan aneka indar alo harle chuan inchunga chuan alo oma an chenom te chuan an lo report awang chuan police chu lokalin an ron mana saru po damdoina chang chuan a chuak thei to a ma se indar chu amuta silo indar la police ten a chua an phaltlat lo awang chuan atlan chuak luida a chuti lai chuan saru chuan indar le khabu ho chin te chu enkwalin chuta chuan indaran a hmangai thu alo ziana te chu a mu a indar chu kola tuma ma se ala theilo indar chu police te chuan lo umin a in swal pui boka police pa chuan minute som chung hun pe in saru bula chuan a kaltira awa thlen chuan saru chuan a hmangai thu le in ne du thu chu alo shila police pa chuan anin kwa vung lai mu chuan indar chu a chwa a thilpe ka ngai ro u ti na kal santani an chut pa chuan saru chuan he khovela a om to lo nuwa po torna lu luk lo turin a shila indar chu jai ina chuan vakalin afanu nupuya anei tur thu chu a shila saru hlimna ani don po chuan tu po atha tur thu le ama nun na po ni se alak she lo thu avasaya atu ka chuan kwarta chuan in nei tur chuan an kala police pa po kha thu she tu atan a local ve buka ti chuan thu tiam te chu an chamta ni anin tiam zo ma chuan indar chuan pona ashwaya achan chu apa za taka en chu a theilovani chu wang chuan thu tiam cham lo chuan anin nei ta a
parchi ani nortir don lai chuan jai te nu pa chu an lo luta saru chuan apa chu kwa in anin nei chu phalsak sham tur chuan ange na apa chuan phal lo ta ila ati chuan saru chuan indar bana vun chu athla ngala ma se jai chuan anin nei chu a phalsaka ti chuan tluang tak chuan anin nei ta ni saru in paper sign lai chuan alu chu ron hain nikoshelovin atlua anu le pate chu an shil hai hle adam rei to don lovani ti an shat phei chuan an chap na sa hle a indar pot chu apai na chuan avakala apa ne na chuan an kom chara munjim te chu avadila apa chuan twali thatle to emni ti na lo zota indar chu thinrimin a chuak ta ngala damdoina avale le chuan saru ne na chuan apa criminal case lian tham tak tak khoi chinin ama fapa nge mai twal tha thu bai chu a khoi du lo thu te chu a shela chumi wanga apa hla theng bera omadu thu te chu asoya saru chuan ngaidam torin aloti mase indar chuan a theilova kunnai tur chuan a shila ti chuan anin mangchana thu chu in shilin an pani chuan an chapa saru chuan a hmangai thu chu shilin a thizui ta ni indar chu omngai na shelo chuan a chhuaka chuta chuan apa chu lo langin apa nu pui thi dan thu dik chu a soi chhuak ta a apa in thu dik a sha chuan a chapa a fapa chu ngaidam adil ngal bok indar chu loyar hlotling tak ni in chu thingkung bula chuan adinga nitin a thengil ngai lo thu le angai chin thu te chu a soya